Voin hi January ni kuwa sang ni som ni panga ania. Helai mun hi MZU ro tania. Petrol pump pel pheito nu tui khur thlen ma si khania. Heta hian nam dang truck cement phur halo accident lau maya. Kan han thenga tu ma chanchin kim chang han zo turang chi kha an lo om lawa. Thil thlen dan chiang tak po a hriat thei don lo ni. Amalam hi per ne khop maya hei. An mani khe siam. Ita kumpenia cement asin. MZU a. An sei dan chuan nam dang pahni an borala pakhat liam atuara. Chu kan hriat dan chin ani deuh maya cement phura nia cement te hi MZU da tu ni in kan sei ani. A chet ne em maya asuna hle ang ti chu a hriat theia. Cement a phur te po hi a hmalama hian aron bun phei deuh vek ani. A per ne khop mai a steering po a per phei thei tlat maya. A khal tu le a chuang a te tan po han dam kho chuang ai na kha om lo ani. Amara chu pakhat chu damin liam atuar ni in an soya. Apoi hle maya accident na rapthlak tak thleng hi apoi tak zet ani. Kan huang hian a chet ne le maya a per na sa hle ni amalam pang hi chu a che vek ani ti mayang a chet ne khop mai. Pa hiền thiên tin rồi kìa. Nakina nung lampang atang te pon kan enanga. Tin kong hi eng angin nge aom. Helai bor hi ti te po chiang deuh zokin kan enanga. Ake ma vei lampang po hi hei ti hian a bo dai ani. A thona khoyamo a lumbo ani ang. Hi lai hnuayami khi ake ding lampang ni ngei tur ania. So po so thlep ngo ka a hnuai lama a eng bil lut veka. A hnung lampang atangin kan han en ve lenga. Nam dang motor ania soitong khan nam dang pahni an boral ni in han soya. Ki lai ko panga lei fai deuh hun lai helai hi an sutna ni ngei tur ania. Helai hi kong koi lai takania. Kong koi ero kual koi ul lutuk ani lo ni. A number hi WB registration ania West Bengal registration ani. A hnung lampang ero hi chu han en mai chuan chia lutuk om mel lawa a hma lampang ero kha chu a chene em mai ya. A poi hle ani. A suna hle ti a hriat theia. A hma lampang chu lak tlak om to lo ni. Kong om dan hi kan en ve anga. Helai tak hi kong kual lai ania. Khi lai a khian a chak deuh hleka khian petrol pump oma. Petrol pump atang hian kong mar thave deuh hlekin a oma ngil thave deuh hlekin tlan nuam tak ani thina. Tun din hunai ro chuan kong a thalowa han tlan chak vak na chi ani lem lo ani.
he motor hi brake a fail te pawh ni mai theia nge nianga driver hi lo mu thu nge ni ang khang te pawh kha hriat thei ani talowa driver pawh a boral ni in kan hria a kong kual lai tak ania an sutna lai ko pang an sutna lai khu ko ta khuan kual to lovin ko pang khu a su pheita ni in a hriat thei ani apoi hle mai accident rapthlak tak thleng hi apoi tak zet ani mi pahnih an boral pa a pakhat na takin a hliam boka kongkual lai tak ani a hetia en pawh hian a hriat thei ani kongkual lai tak niin koi to lovin ko pang a su ani hmel ani MZU road tania helai thlen na hmun hi petrol pump pel phei to nu tui khur thlen hma si kong koi lai ania heta kan hmu hi a ke nu a ke tha ania dum riak hi brake chu brake ve ngei ni te chuan alang theia a ke tha a dum thlariak ka mu thein om ve thlat mai a ke ding lampang chau hi a brake na niawm tak a ke dum thla ang kha alanga a vei lampang ah hian a ke thla chu alang ve thlat lo mai a brake hi vei lampang hi a brake ve thei lo te pawh ani mai thei ni ding tharia ke helai a ding lampang ani hele hei hi a ke ding lampang ina ara na ania a vei lampang thla ero chu engma lang lem lo ani chuan koi to lovin ko pang a suta ni ngei tura ngai ani accident lai mu anom lova tin a chanchin kim chang tak kha hriat thei ani ri tlat lo nei tun din hmuna chuan a chen ne le maya ama zong zong hi chu a per vek ani a sopin a sop chia ni deuh ber mai này tất cả này cái tiền khopa per na sa tur hi chuan asuna hle ti a hriat theia a cement phur te pawh a hmalama hian a ron bun phei deuh vek ani a steering te thlengin a per pheia a chabi pawh a lo mani a chabi pawh hi saw ta sawn hmu thein a lo ma a lain vuah ani a chabi vuahna lai vel bor te pawh a per vek ani saw lama a per phei veka ko pang a su ni ang ko pang thi su ni hmel a rapthlak hle mai a poi tak zet zet ani a hian thiam ti tu ma mong lo zo tu an sai dam in
รูครบไหมอาเปิดในไม่อะช่วงที่ตอนเฮียนทำข้อช่วงไงนะหอมโลนี่เฮ้ลำทั้งละมาเฮียนอพาร์ตเทนขัดอัตลบาลเตอันลูดากงลายตาอันลูดาซุนนี่นาเสียตาปอยเล่ไม่น้ำดังปันนี่อันบูระละประคัดเลียมนัตตะกตัวระอาเปิดในมันนี่ เยี่ยมเลย